le dal work channel clear do te nu vain che pe da vek kule tun tu bai hianin WhatsApp setting a kan thil on ngei tu thil pakhat karon soi do na mi hi a that na chu thunanga chuan WhatsApp hi a in hack sak theia kan permission tel mi lo pon min kan WhatsApp hi an phone atang an lo en ve the ni chumi laka kan ven nan chuan he setting mi hi kan on angai ani ma se chumi ma chuanin WhatsApp status a audio mandan kan sei masadon ani masabra chuan WhatsApp kan lu tanga chuan status update kan tu manga chuan video kan zong lokanga video tang hianin audio kan convert don ani to simple khop maya hi kan thlanganga kan play masa chinanga play saila tihian kan hmua chumi ending e audio ending nge kan convert tang anti chuan ding achung ding lam kila hian pencil hi kan hmuanga hemi kan click anga chuanin color hi kan thlangang chuan color kan thlanganga kan duh ber color kan thlanga chuan kan long press ang video hian tikhanin video kha apawa audio chawin an tong che kha alang to an tong che kha a hriat to dona an ma ni kha an lang thei to don lo ni lo kan play le chinanga tomato hian kan siang hei in lo try ve don nia chuan kan back anga chuanin kan phone mi in an hack theih lo nan setting a kan lu danga thil kan on ang hi lo try ve vek bang ni amaro chu tlen chuanin WhatsApp lu piang hianin security hi type lu angai thina tlem chun anin am ve do ma se mi in kan WhatsApp an hack theih lo nan da chu tha khop mai setting a kan lu ta account a kan lut lia two step verification hi kan on ang enable a kan metanga ta hian kan du number kan lok na tur du kan du digit kha kan lok na tur number kha kan type lu tang 1 2 3 4 5 6 katia chuan ta hian kan type ngai che kha kan confirm don ni 1 2 3 4 5 6 chuan add an email address to your account which will be used to reset your PIN if you forget it and safeguard your account dia ta hianin kan email kan da liang chuan kan next anga email poi confirm liang ai ni chuan kan save ang hei anting nge mi in kan WhatsApp an hack thei lawang kan ti chuanin tuna kan pin man kha an ni chuan an hre don lova chu wan chuanin khami pin tel lo kha chuanin WhatsApp a hian an lut thei don lo ani tuna hian hei kan hmunga WhatsApp ka khoi don chuan tuna ka pin enter kha ka type anga ya khami type lo kha chuanin pin kha ka khoi thei WhatsApp hi ka khoi thei don lo ani chu mai ba ka khami pin kha ka thei hil pal tak chuanin kan email atang khanin kan siam tha thei don ani an manin lo recover tum ma se ka email kha an hriat lo chuan an recover thei don chuang lo ni chuan hi in lo try vek don nia 1 2 3 4 5 6 han ka an loka chuan
thil pakhat lek kan soi le lo ka nge mane khanin phone thla dan ve kha kan soya italica ta dan kan soi le lo ka nge mane khan italica ta dan kha ka soi theih hi lo pang khanin kan lo bana san chu ta kan lu tanga heta dollar sign le en bulami hi kan bunga hemi inkar hemi kan te panga chumi inkara chuanin thil kan tai pang chuanin kan hrethiam tikhanin kan thil sia kha italikin alo tan he video hi thai ti ni chuanin min lo like share and min lo subscribe sak ve thau don nu nia in vain ni man nuam vek ule